Thilmak Lawrkhawm episode 71 Thil Thleng mak Chhuichhuahlohte part 1 kan khowela hian thilmak tak chui chhuah hleihtheihlohte hmun tele khovel thil nungzinga hian soitur le hriat tur tam hle a mase khovel changkang zela thiamna te alo sang ve zela heng thilmak mihring fin naina a chui chhuah theihlo anga kan ngai te po hi science le technology thang chho zel mangin chui chhuah thei tam tak aum ve ta a zong e ro chu chui chhuah ani lo ti chu kan hre the ome khovel mihring piang to zinga fing le hetiang lama mithiam tam takte point na satak maya ti boi tu thil thleng hi alo lom chewamale heng thil chui chhuah theihlo chui chhuah tuma be mek te thil ti hi kan pompui lovin min bum tumna kan lo ngai ni mai the mase heng thil te hi io yamo oi lo emo atak taka thil thleng le om te ani mio wangin kan hnol ngot thei chuang lo chumi ni wang chuan tuntuma hian khovel history a thil thleng nge chui chhuah ngai na om si lo thil paruk I lo tar lang don te ang paruk na vanin do na emni kumsang khazanga somruk pakhat April ni som pali khofinga chat don trep ti vela chuan November ka cheng te chuan van lama thil thleng mak tak mai hian hmuwa mit nge ya hmutu pakhat soidan chuan thil mak dang lam tak thil mum bial te cylinder ang dewa pian nei te le pian mang dang te chu za chuang zet mai vana kong big mu mal tak po nei lovin an che so mu thu asoya mi te chuan van lam in do na ani an ti hiala chumi nu chuan thil dung lian pui mai triangle kil thum nei hi aron lang le hala chu thil chu tlake niom tak hian an khopia tang chuan thom tlake ring zet mai hi an thrazui ta ni chu thil thlen na tanga thakhat aral chuan chanchin thar thedar tu pol lian tak pakhat chuan he thil thleng chungchang hi an tar langa he chanchin buina azia dan chuan atirin thil bial chan ve pahni chu nilaya tak chuan aron langa thisen rong ang maya sen tak ania khovel pian hmang anga mum tele rot ang maya thil ria deule tiang ang maya sin hi tam tak mu tur a om thu an tar langa hetiang hian dar kar khatvel chung chu anin beini in an soitel bok chumi nu chuan thil ka nga tla som pheu ang mai hian akang ral ta ni in an soya heng thil thleng hi UFO lam tuipui le phurpui ho chuan van lam in do na khovel pia lam planet dangte in do na ni in an soi ani amai ro chu heng thil te hi tun thlengin chiang taka a chuina le soi fiana mu tur om le talo ani pangana LIAN chi chu June ni som ni paruk kumsa khazakwa som pali chuan German Imperial Army ta chuan SMU-28 anti mei U-27 U-boat ang Indo pui masalama an mang ang chu an mang tana an commander a chuan Freiherr George Gunther von Forstner ania July ni som thum sang khazakwa som panga alo her chhuah chuan an commander Freiherr hian thilmak dang lam tak mai a hmu thu asoya along khalmek U-28 chuan British long pakhat Iberian anti chu anti chiat thu asoya chuta thil ton mak tak chu heti hian asoya long chia chu tui hnuaya chuan a lo bera second som ni panga vel chu hmu theina langa ma se chu mi hnu chuan hmu hleithei ani talova thok le khata hian tui chunga tang chuan na satak mai na ron puak phut maya chuta chuan longke dar them te chu aron kang chho dor maya heta hian tuya om ran nung mak deuh mai LIAN chi ni mai om tak fit som hriat aya saha aron vor chho thut mai ni hemiran nung hi an commander engineer ho to pa ber long khal tu le long kar tu ten an hmu a an commander chuan eng thil nge ani chia kan hrelowa nen hian a in ang viau ni na soi churan nung chu fit som ruk vel sei ke pali nei le ke pha hlai zet mai nei le mei sei zum tak ani ti na soya thalak na hun po om lova a chan churan nung chu second som atanga som panga chungin AWLE man vek ni na soi churan nung chu enge ni ta ang tun thlengin a chin hriat zui tur le atak mu tur om ta box si lo nen oi chu har viau maya ma se mi pathum lai in chiang takin an mu box si ani palina THIHNA CHHUM August ni somni pakhat sang khazakwa somriat paruk khan Lake Nyos Northwestern Cameroon rama chuan dil hnuaya tang hian thil eng emohi aron puak chuak thut maya he hian carbon dioxide ton nuai khata tanga nuai thum lai mai aron siam chuak ngek mai ni
reilo te chungin carbon dioxide chu chu mangin aron in siam tamup mup maya darkar khata kem zaze ta chakin van lama chuan han chho mup maya ti chuan dil ko tlanga chuan akal ruai maya phai ruam pahnih te chunga chuan tlahniam zelina inzar phar zela boruak thiang hlim zong te chu alu alan ta vek maya dila tanga kem somni panga huam chunga mihring le ran te chu an tholei thei ta reng lo maya nunna tam tak he khu hian ala ni he chiat na thlenga hian mihring sangkhat zasari somli paruk le ran sang thum zanga lai an thi ani he chiat na thleng hi tun thlengin chhuichhuah ani lova geologists kan ti mai leilung chanchin zirmi te chuan leimin emo leitol awang te tlang kang in siam le lir hing wang te ani thei mai angem ti in ngai dan an siama ma se heng an soi te hi an rin dan chawani a chan dik tak chhuichhuah ani talo ani pathumna PHEIKHAWK ke kum sang hi pasari August ni somhnia chuan Washington a khosa meiche pakhat chuan Jedediah thlir kar British Columbia Canada chu avatlona Adidas PHEIKHAWK size som pahnia sei chu waw kama chuan a chara ti chuan an ena moza chu an honga mi pakeding lam hi alo tel tlat mai ni zirchian an in hnuwa khatiang anga rong var le apola in chopol PHEIKHAWK kha kumsang ni pathuma India rama siam chhuah le zor ani tian thra chuak ta ngala heke an han en fia chuan mi bo rilulama buaina nei depression nei mi ke ni in an soini ma se chu mi tang chuan mi pakele lam chau chu heng Washington Britain le Canada tuipui kam vela chuan an char fo tamaya February sang ni som pahnia an report dan chuan mi panga zinga mi palike chu an chui chuak ni an soya he Thil Thleng hi mithiamte point makti in mihring hrilfia theina pia lamani anti a chan chu ke chau hi aron len zel maya atak mihring hmu tur ngai bok si lo ani panina ni Dangdai kumsang hajukwa som pasari khan Fatima Portugala chuan mi puitam takpung khom chuan van lam enin ni chu rong chi hranga langin alam ni nan soyani kumsang hajukwa som pasari ni puilai tak chuan Catholic no pang pathum Fatima Portugala cheng te chuan van tir ko le zol nei te tu soi thin chu alo thleng don in an soi tlat maya an hril lo na pakhata chuan indo puina satak mai top na thlen thei tu chu tong trai na chau hi ani ti hi ani tin chu mi kum vek October ni som pathuma chuan van tir ko te chu an ni na nen ro pui takin an ronin lar don ani ti in an soi le chiam maya chumi thu chu na sataka darin mitam takin an lo hria chu hmun chuan tlo tu po anga pha hle ani October ni som pathum sangkha chukwa som pasaria chuan mi pui tam tak chu mi hmun Fatima Portugala chuan an pung khom ta a mi tam tak te soidana chuan ruwa na satakin asur zo hnu chuan chhum dum cha tak te chu alo kianga chu ta chuan ni an han en chu Dangdai deuh tak hian aron lang nge ni nan soya dis angmaya phek hian avir kualani anti ni dang a in ni chu adul deuh ruya ma se eng rong chi hrang chuan kan khovel mei baka mi pui tele avela chhum te chu akal tlang ruwa maya longpu ten an long chu an siam that dona muang changa an khai khup ang hian ni po chu muang changin ani dan phung pa ngai ang le tur chuan ain herle thet ni nan soini amai ro chu then khat chuan chu tiang omang chu engma an hu ve lo thu an soi thunga mi then khat te chuan ni chu arong eng pa ngai angin an hmu thu le ring tu then khat te chuan eng thil ma an hmu ve hau lo thu an soi bok hemi tum hian thla te po an lana sa a thala kan han en la chuan thil dang lam eng ma la chu alang bok si lo then khat chu tiang anga hmu tu te chuan miracle of the sun tin a ming te an vua soi sel tu tam takan oma pathian thu zirte scientist te le mi hrang an oi lo ani mi then khat te chuan rilru lampang kai hnoi mai ni nan ngai ve boka amai ro chu he hmuna then khat te hian chu tiang anga ni chu an hmu thu an soi ve miau bok si a mun khata mi pui pung khom te hmu danin ang lo tanoi chu enge a chan ni ta ang le pakhat na alien radio signal kumsang khajakwa somsari pasaria setia researcher te chuan radio signal maktak mai an mana second somsari pani chung vel chu an man ani khovel pon lam dei atanga signal ni in an hria he thil hi arsi chanchin zirmi te chuan signal local na hi an zir chianga
amai ro chu tun thleng hian thuthar ala om thei ri lo ani kum sang kha zakwa somsari pathum khan Ohio State University ta chuan big ear telescope anti mai le seti te an in zoma August ni som panga sang kha zakwa somsari pasari a thlen chuan telescope chuan signal chak tak second somsari pathum chunga rei signal an man tlat maya he signal hi arsirwal khat om khom na Sagittarius atanga local ni nge in an ngai ani he signal hi atira chuan an hrethiam mai lova ni ni nuwa Jerry R. Eman van lam zirmi thiam tak helai hmuna thok chuan a hrechuak chau ani Eman le a thopui pa pakhat chuan signal mak tak mai chu uluk takin an zir ngal ta char chara mak hi an TMM ringot mai ani khovela signal dang nen ai nang lo na sa ni om takani ti chuan signal chu om zen ya siam an han tuma an thiamang angin an han let ling chho zela an signal le alin pakhat 6EQUJ5 ti hi athai bial kala an thil mu chu hi ropui atingang aniange abula wow ti hi aziak tel nge nge ani hemia wang hian he signal mak tak hi wow signal ti in ko ol samnan an man pha nge nge ani hemi nu hian he signal hi hriat le tumin thei topin amen le athopui ta chuan an han beingel thina ase sangkha zakwa somsari pasaria an hriat bak chu engma an threnon le to lo ani he signal hi mi hrang hrang in soifi an tumna sa a then khat chuan mi hring siam signal tho ani ringte an oma mase chung zong zong chu adik lo zel niom takani tun thlengin he wow signal hi hrilfiana mu mal ala om thei lova alien lam signal ani ngei ring an tam hle ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya